Chibai ule voin chu peanut butter kan ron siam dona badam hi tihan no khathi ka mang dona ni kan lo kang moyang tihan mei hi amidiama kada a badam po hi alo ram thato a hi tihan mei hi kan ofanga hi kan lo da dai dona ni lo dai to tihanin akor hi kan noi thabe kanga kan ti fai vek to na ni akor kan lo ti fai vek to hi kan lo her do na ni tihan kan hera se hi le dip lo kan her le do na ni tihanin lakhal khopata hianin chi hi so khat lek ka zuk tela chuanin kurtai kemte chuanin tel hi arim na lo chi hi ni theise tel rim nei lo ang khatel tur ania hi kan her le don ani hete kan han her hianin voi khata rei deuh kan her longa kurtai aya khan adu tan chuanin chini emo khoizu emo po kha man theya badam hi chu thil hrisel em ania a thatna chu kai aya hria vek inni ka ring peanut butter hi a hrisel mei ba ka siam hi ol sam ema bazar atanga to taka lei ai chuan ina hianin ti hian tlomte in siam ve thei ani kan her laia kan hriat tur kha chu kan her char lawanga kan khol kha kan onanga kan off le anga khateng khanin her char kha chuanin asadu lutuka achiat te kha lo oma grinder kha chuwang chuanin kan her lai khanin kan heranga reilote chuta kan ti to panga kan her le anga kan chokanga khate ang khan her tur ania heti hian kan lo her zo to a kan badam mana zir hianin tel hi a chuak tha ina chuak thalo ve the chuwang chuanin tel khale hnem deuh hlek po kha poi chuang lo ani ti hian ada na tur uma kan lo thonang hine peanut butter kan siam chu tui mel lu to ka sang tho pa hang kan ta to na ne ti hian ai ngal thei to pa no pang hian in an du em a thil tui hi ania a resell box ya thain ti zong te ni chuan in lo siam ve do na nia ke channel min lo khir sa ka wangin khalo me